Ngilneihna hi Pathian nihna dik tak lan chhuah dan hlu leh pawimawh tak a ni a, Thlarau Thianghlim ra a ni. Kan Bible chuan kan vengte hmangaih tur te, lainat tur te, mi chak lo te dawm kang a, khawvel thim tana eng ni turin min zirtir a. Ngilneihna hi Pathian thu viau mah se, ngilneihna hun leh hmun tur hmuh thiamna hi a pawimawh em em thung a ni. Min hnaihtu zawng zawng te hian kan chungah rilru tha tak an pu vek lo tih kan hriat a pawimawh. Kan fimkhur loh chuan kan ngilneihna te, kan lainatna te hi dik lo takin kan sem chhuak a, midang ten a tha lo zawngin an lo hmang tangkai thin a ni. Kan hmangaihna te hi a lo hlut miah lo tu hnenah kan pe fo thin. Lal Isua khan hmangaihna leh khawngaihna a bet tlat a, damlo te ti damin mi inthiam loh an chantir tawh te pawh a lo kuangkuah thin a. Misual tam tak a ngaidam a ni. Mahse hmangaihna leh khawngaihna ngah tak a ni chungin Lal Isua khan fing takin thil a thlir thiam thin. Farisaite ngaihhlut dan zawng zawng a hmu a, mipui punkhawmna hmunah mipuite rilru a hmu thiam thin a. A hnen atanga dawn tur an nei avang chauh a, zuitute rilru pawh a hrethiam vek thin. Mihringte rilru hi a hmu chiang em em a, thenkhat chuan thu dik leh rinna dik tak zawngin amah an rawn zui tih a hria a. Thenkhat erawh chuan amah remchanga lak tum ranin an rawn zui ve bawk a. Mahse chung zawng zawng chu a hrethiam a, a ngil neihna khan finna tel tlat a, midang lainatna nasa tak nei chungin thil a thlir thiam thin a ni. Mi tam tak chuan mi zawng zawng chunga ngil nei tur tih zirtirna hi kan dawn ka ring a, midangten min mamawh hunah lo awm reng tur leh Engkim lo pawmpui ve thei tura thinlung inhawng tak nei turin zirtirna kan dawng thin. Amaherawh chu, chu chu midang tih lawm loh hlauva nungte awm dan a ni a. Bible-in ngilneihna min zirtir dan a ni lo tih kan hriat a pawimawh. Midangte tih lawm tum reng renga nun hi a hahthlak em em a. Kan thlarau nun a ti chauin kan hlimna te pawh min laksak thin a. Phur rit tak kan phur thin a ni. Ngilneihna ngah leh midangte hman tangkai ni hi thil inang lo tak a ni a. Midangte hmangaihna leh kan chunga thuneih tir pawh thil hrang hlak a ni. Hmelma pain mihringte tihchhiat a tum hian a hring a hranin a rawn lar ngai lo va. Kan mihring puite bawk hian i hman thin ni. Kan ngilneihna remchanga la tur te, kan rilru leh thlarau nun thlenga min tichhe tur leh kan sum leh pai kan neih hlu te min ei ral turin hmelma pa hian kan mihring puite a hmang ve thin. I thatna remchanga la turin i thian tha ni awm takin a awm ang a, i chhiatna thlentu an ni thei. Chuvain thil thlir thiamna hi a pawimawh em em a, midangte hmangaih tura koh i ni. Mahse i mit ti del khawpin midangte hmangaih suh. Midangte chunga that chhuah tur te, midangte tanpui tur tein Pathian thu a pe che a. Amaherawh chu mi tana hnuai chhia ni reng turin Pathianin a dah lo che. Isua Krista khan a zirtirte hnenah, Rul anga fing, Thu ro anga pawi khawih lovin awm ang che u, tiin a zirtir. Rilru tha leh thianghlim tak nei chungin rilru fing leh hriam tak kan neih a tul zia sawina a ni. Ngilnei tak bum nuam ni si lo. Hmangaihna ngah tak, mi â tak ni si lova kan nun a tul a ni. A chang chuan mi zawng zawng ngaihdan lo tawmpui a, lo pawmpui vek te pawh hi thil tha lo hring chhuak thei a ni a. Inlaichin a tha lo tak tak ata kan tlan bo a tul chang te pawh awm thin. Mi tu emaw a nun dan thlak danglam duh miah lo te chunga ngil neihna kan lantir reng thei loh hun te pawh a awm thin a. A chang chuan chu chu Pathian duh dan a lo ni zawk thin. Mi thenkhat chuan kan tanpuina ni lovin kan chunga thunei duhna avangin min hnaih thin a. Inthian thatna duh ni awm taka langin remchang an zawng zawk thin. Fimkhur taka thlir a, i hmuh thiam loh chuan chung mite hnenah chuan lainatna, Ngilneihna leh hmangaihna i sem chhuak ang a, a tawpah nangman tuarin i chauh phah hial dawn a ni. Lal Isua khan mi zawng zawng a ti dam vek lo. Zawhna tam tak kha a chhang lo va. Mi duh zawng zawng pawh a pe hek lo. Mihringte mamawh dik tak kha a mamawh hunah tak a pe thin a. Pathian thupek lo dawngsawng tura mihringte rilru inhawn hun a nghak thin a ni. Nangmah nun ngei kha han ngaihtuah teh. I lakah beisei leh mamawh an neih chang chauh a rawn pe thin che an awm em? Inlaichinna i inpumpek vek a. I theihna zawng zawng i hlan ral vek thin a. Mahse nangmahni beisei ang engmah i dawng lo thin em? I thinlunga a dik lo tih hre reng chungin an thu hnial harsa i ti thin em? Chung zawng zawng chu Pathianin i tana tha tura a ruat an ni thei dawn em mi? Ngilneihna dik tak chu finna a innghat a. Hmangaihna dik tak chuan ramri a nei thin a. Thil thlir thiamna chuan tawngkam phehna thil awmte a hmuhfiah tir thin. Pathianin tih tur pawimawh tak a pe che a. Mahse midang tih lawm tum reng reng a nun i hman a, midangte duhna tih puitlin vek i tum chuan Pathianin i tana thil a ruat te chu a hlawhtling thei dawn lo a ni. A chang chuan kan tana mi tha lo te kan kalsan a ngai a, midangte nena kan inkarah ramri kan kham te a ngai thin a ni. Midangte kan hmangaih chuan min mamawh hunah kan hawisan tur a ni lo tiin khawvel chuan felna min zirtir a. Mahse Pathian thu chuan i thinlung veng tha rawh. Tiin min zirtir ve thung. A diltute zawng zawng hnehna thil pek hi ngilneihna chu a ni, tiin khawvelin min zirtir mah se, Pathian thu chuan i chakna leh i thil neite enkawltu atan a ruat zawk che a ni. Khawvel chuan mi tha tak ni tur chuan nangma nawmna pawh thlahlel thei lo va, midangte tanpuitu i nih a ngai tiin a zirtir che a. Mahse kan Pathian thu ah chuan Isua Krista pawh kha tawngtai tur leh chawl hahdam turin mipui zing ata a kal bo thin tih kan hmu. Lal Isua meuh pawhin chutiang a tih chuan nang pawhin ti ve rawh. Lal Isua khan amah hman tangkai tumtute a tlansan thin a. Thusawi hun leh ngawih chuh hun te, pek hun leh laksak hun te, tihdam hun leh kalsan hun te a hre chiang hle. Nang pawhin chu chu zir ve ang che. Ngilneihna hi a Pathian thu em em a, thil thlir thiamna erawh kan neih a tul hle a ni. Lal Isua khawvela a len lai khan hmangaihna, khawngaihna leh ngilneihna in a khat a. Dam lo te ti dam a. Rilṭam te hrai puar a. Mite duh lo leh hnawl tawh te thlengin a lo kuangkuah ṭhin. Beram bo leh thinlung keh chhia te a lainatin a tuam hlawm ṭhin a. Mite hmuh leh hriat ngai miah loh hmangaihna thuk tak neiin rawng a bawl a ni. Amaherawh chu Lal Isua kha ngil nei tak chungin a ngawi mai mai lo va, khawngaihna ngah tak chungin mi chak lo tak a ni lo. Mi tam tak chuan ngil neihna chu englai pawh a ko leh hman tangkai thei a awm hi niin an ngai thin a. Mahse Lal Isua khan a rawngbâwl chhan a hre chiang em em a, a tih tur leh hmachhawp te a tihhlawhtlin theih nan thil dang a intihbuai tir ngai lo a ni. Mipui zinga ta a kal bo thin a. Mipuiin thil mak tih an beisei laiin a chang chuan engmah ti lova thudik hmangin mipuite chu nat takin a zil hau thin. A ngilneihna kha mihringte beisei leh duh dan ni lo, Pathian duh dan zawkin a lang chhuak thin a ni. Chanchin tha bua kan hmu angin Lal Isua kha kalna apiangah mipui tam takin an zui thin a. Tihdamna leh thil makte beiseiin Lal Isua'n rawn pan thin. Mahse chang chuan Lal Isua khan a kalsan a, mipuite beiseina a tihlawhchham fo mai. Fianriala Pathian pawlna hun nei tur tein amah beiseitu mipuite kha a tlanchhiatsan thin. A chakna leh thil tih theihna kha Pathian nena an inpawlna atangin a nei thin tih a hria. Thil dang zawng zawng aiin chu chu a ngai pawimawh thin a ni. Lal Isua, Pathian Fapa meuh pawhin tawngtaina hun leh hahdamna hun a mamawh chuan keini mihringte phei chuan kan va mamawh nasa leh zual dawn em? Farisai ho khan zawhna harsa leh khirhkhan tak tak zawtin tal awh tir an tum thin a. A thusawiah thiam loh chantir theihna tur an chang thin. Mahse Lal Isua khan an thinlung a hmu chiang em em a. Ngawih hun leh chhan hun a hre chiang hle. Thudik leh remna duha zawhna zawt an ni lo tih a hriat chian em avangin Lal Isua khan lo dawnsawn dan tawk a thiam a ni. Lal Isua khan ramri a kham thin a. Amah zuitu mi hausa naupang tak a lo chhan danah hian a lang chiang hle. Khami ni khan Isua hnenah chatuan nunna a chan thei dan a zawt a. Lal Isua khan a thil nei zawng zawng hralh a. Pachhiate hnena pe tur leh amah zui turin a lo hrilh a. Mi hausa tak a nih vangin chu mi chuan a thil nei hralh vek chu a zuam ngang lo a ni. Hmel dur takin a kal bo ta. Kha mi khan chatuan nunna chang se a duh hle ang. Mahse Lal Isua khan kal bo tawh hnu um zui a tum lo va, kawng dang a zawn sak hek lo. Chatuan nunna a nei dan tur a hrilh a. Duh lova kal bo chu Lal Isua khan a kal tir mai a ni. Amah hnaihtu leh zuitute zingah pawh ramri a kham tih Petera chungchangah kan hmu a. A zirtir Petera'n Kraws-a khen be a nih loh nan Pathianin khawngaih che rawh se a tih khan Lal Isua'n, Setan, Ka hnungah kal rawh. Ka tan tlukna i ni e, tiin Petera kha a hau a nih kha. A chang chuan keimahni hmangaihtu leh kan hmangaihte pawh hi Setana'n hmanrua tan a rawn hmang ve thin tih Lal Isua khan a hre chiang em em a ni. Pathianin a hlenchhuah tur a pek kha a hlawhtlin hma chuan eng thil mah intihbuai tir a tum lo a ni. Entirna pakhatah chuan Lal Isua'n ama khua ngei Nazareth a tlawh tum khan Mipuite khan an lo lawm teh chiam lo va. A naupan lai huna hmanna leh seilenna hmun a nih vangin khawmite khan a thil tih mak leh ropuite an hmu ve lo va. Lal Isua kha Messiah lo kal tur a ni tih an ring thei lo a ni. An rin loh avang khan an hmuh turin Lal Isua khan Nazareth khuaah thil mak a tih phah lo va. An rin lohna tikiang turin Tu lakah mah thil mak a ti duh lo. Khaw dang panin a kalsan ta zawk a ni. A seilenna khua awm te kha hmangaihnain khawngaih viau mah se, an lo lawm loh miau avangin kha hmunah khan a cham duh ta lo a ni. Inhlanralna hmunah pawh Lal Isua khan ramri khamna a ti lang leh a. Pilata hma rorel sak a nih khan dawt a sual tinrengin an puh a, an bei nasa hle a. Mahse Lal Isua khan tawngkam khat main a thiam thu a sawi lova, a tih tur leh a hnaah a chian em avangin a dikna sawi ve kha a tan a thiang lova, Pathian rorelna ti hlawhtling turin theihtawp a chhuah a ni. Thenkhat chuan ngil neih nei tawp chin nei lova thil dawn theihna niin an ngai thin a. Lal Isua'n entawn tur min hnutchhiah ang hian midangte hmangaih hle mai ila. Keimahni min beiseina leh min duhna te ringawt kha kan inkaihhruai tir tur a ni lo. Lal Isua khan mi tam tak a ti dam a, mahse mi zawng zawng a ti dam vek lo. Thu dik tak a sawi thin a, mahse chu thu dik chu pawm turin tumah a ti lui ngai lo. Ngilneih nei Pathian hmangaihna hlim thla a ni a. Finna neia hmangaihna lan chhuah tir erawh kan tih tur a ni. I hma hlim taka lo nuih sangtu che zawng zawng khan i thatna tur an duh vek lo tih hria la ka duh. Khawvelah hian rilru dik lo leh rilru tha lo tak tak an tam tawh vangin tanpui tur che rawn inpe zawng zawng te khan i lakah rilru thianghlim an pu vek lo. Chung mite chu an thusawi leh an thinlung a inpersan hle thin a. An thil tih leh i laka an awm dan te chu mahni hmasialna leh an duhna te avanga an tih a ni thin. Chutiang chu hmu thiam tura fing taka thil kan thlir a ngai a ni. Chanchin tha Johana ziakah chuan Lal Isua'n thil mak tam tak a tih vang chauhin mi tam tak chuan an ring a. Mahse khang ho rilru kha a hriat chian em avangin an lakah khan Lal Isua kha a inveng fo thin. Thenkhat chuan thil mak hmuh duh vang chauhin an zui a. Thenkhat thung chuan anmahni hlawkna tur chauh ngaihtuahin Lal Isua an zui thin. A thil tih theihna leh tihdamna te duh viau siin nun inthlak danglamna tur kawng an zawh duh chuang lo va. Phiar ruk tum reng reng a hman hlel te pawh amah hnaih takah an khawsa ve bawk a. Juda Iskariota pawh kha Lal Isua zirtir niin a hnenah hun rei tak a awm a. A tawpah chuan tangka 30 chauh hlawhin Lal Isua a phatsan a nih kha. Juda Iskariota kha zirtirte ang takin a khawsa a, Lal Isua hmangaihtu ni awm takin a awm a. Mahse a thinlung kha Pathian lak atangin a hla em em a, hmun hrang hrangah zui ve mahse Lal Isua laka rilru put hmang kha a thianghlim lo a ni. Khang hun lai sakhuana kawnga milian leh mi ropui Farisai te pawh khan Pathian thu te sawiin thil tha tam tak an ti thin a. Mahse an thinlung te kha chapona leh anmahni inngaihtuahna hlirin a khat tlat a. Fel tak anga langin Pathian rawng an bawl a. An chhungrilah chuan thil tih theihna neih chakin an tui hal a ni. Lal Isua khan thil dik lo a tih vang ni hauh lovin an dinhmun leh nihna sawi chhia a. A sawi hnawhna vangin Farisai te khan mantir tumin an phiar ru a. Thu dik leh a zirtirna hrechiang duh ni awm taka langin zawhna tam tak nen an rawn pan thin a. An thangkama Lal Isua aw dan tur mawlh ngaihtuahin an thinlung chu a hel si ni. Pathian thu ah chuan thinlung lam thianghlim si lova lan dan leh hmuh theih chauha dik leh fel tam tak kan hmu a. Samsona chhiatna bul Delili pawh khan duh leh hmangaih hmel takin Samsona kha a thlem a. A thinlungah chuan phiarukna tenawm tak a awm si a. A hmelmate hnena hlan theihna tur khan ngilnei takin Samsona kha a enkawl a. A ngilneihna leh hmangaihna kha chu a thil tum thupna mai a ni. Awka nem taka tawng thin te hian thinlung no leh nem tak an nei vek lo va. Min hnaihtu zawng zawng hi min hmangaih vang a ni hek lo. Thil tha tak tak tia kan laka fel tak tak te pawh hian inthupna an neih vang chauh a, an thinlung hre lo kan ni thei. Chinghne beram vun sin te laka fimkhur turin Lal Isua min zirtir a. Nunnem leh zaidam, mi tina thei lo tura ngaihte pawh hi mi hlauhawm tak an lo ni thei a ni. Kan fimkhur a, finna kan nei loh chuan heng mite thangkamah hian kan awk palh ang tih a hlauhawm em em a ni. Tunlai khawvelah chuan kan nih loh dan anga lan te hi nuam kan ti a, kan ching tawh hle a. Thenkhat chuan tawngkam tha takin an bia cheng a, i hmuhah chuan an nui sang ang a, I hnung lamah an rel zui ang che. An ngaihsak vang che ni hauh lovin, i laka hlawkna an hmuh dawn avang chauhin thianah an siam cheng a. An hman tangkai theih chhung che chu nangmah hmangaih awm takin an awm ang. Thil thlir thiam lo tan chuan heng zawng zawng hi hmuh thiam a harsa hle a. Kan hriat chhuah meuh chuan a pawi tur a lo pawi zo tawh thin. Hei vang tak hian Lal Isua'n a zirtirte hnenah, Rul anga fing, thu ro anga pawi khawih lovin awm ang che u, a ti a ni. Mi tam tak chu hmangaihna kan tlak chham vang ni lovin, finna zawk kan neih loh vanga tihnatin kan awm fo thin. Mi dangah rinna an nghat hma lutuk a, mi zawng zawngin an rilru ang an pu ve vek emaw tiin awlsam takin mi an ring mai thin. Mi tam tak chu nangmah tichhe tur te, Hruai kawi tur che leh i thil neih laksak tur che in i nunah an rawn tel ve thin a, an duh an hmuh hnuah an kal bo leh mai thin. Mahni hlawkna chauh umin inlaichinna an siam a, rinawmna thu sawi reng chungin rilru dang daih an pu thin. Kohhranah te, chhungkuaah te, leh Pathian zuitu nia lang te zingah pawh thinlung dik lo pu tam tak an awm thin a ni. Mi thenkhat chuan Pathian ropui nan ni lo, mihringte chawimawi phutin Pathian thu an sawi thin a. Mi hmuh a mawi tur zawngin hmangaihna tel si lovin thil pek te an pe thin. Lal Isua zuitu ang takin an lang a, an thil tih leh ngaihtuah te chuan Isua zuitu an nih loh zia a tarlang thin. Pathian hian hlauhna nena an nun hmang turin min ko lo va, finna nei tur erawh chuan min zirtir a ni. Hmuh theih lo te hmu thiam tura thlarau finna dilin kan tawngtai thin tur a ni. Kan tana chhiat theihna ngaihtuahtute thangkamah kan thluk luh lohna turin thlarau thianghlim hruaina kan mamawh em em a. I nuna mi i tawn zawng zawng te kha Pathianin i tana rawn tirh te an ni vek lo. Thenkhat chu nangmah tibuai tur te, i rinna fiah nan te i nunah an rawn lang a. Thenkhat phei chu i dam chhan leh tih tur te ti thei lo tur khawpa tibuai tur che in hmelma pain a rawn tir thin a ni. Lal Isua khan a tana tha lo tur leh amah ring tak tak lo tute buaipui reng kha a tum lo. Mihring nungchang dik taka hmuh chian avangin a inveng reng a. Ani Pathian famkim meuh pawh midangte laka inven a ngaih chuan keini mihringte phei chuan inven kan va mamawh lehzual dawn em? Midangte tih lawm reng tum te, mite hmangaih a, an chunga that chhuah reng kan duhna te hian kan nun a chawk buai thin a. Kan hlimna leh kan hahdamna min lak bo sak daih thei a, kan tan phur rit a chang thei a ni. Midangte kawng en tu ni a, mi zawng zawng tih hlim kan tumna hian min ti chhe vek thei a. Midangte duhdan leh beiseina anga nun hmang turin min nawr lui thin a. Pathian duhdan kan dah lal hmasa thei lo thin a ni. Mina mihring puite ngaihdan a dah lal lutuk chuan a thutlukna siamna kawngah te, a thusawi leh a thil tih reng reng chu midangte lawmna tur leh an pawm zawng zel a her rem a tum thin a. Zalen takin a nung thei tawh lo va, an chhehvela mite beiseina tihlawhtling turin an hmanhlel thin. Midangte hmuh dan leh thlir danah an buai lutuk a. Thinlung zawng zawnga Pathian duh dan zawm a, amah zui pawh harsa tih chang an nei thin. Khawngaihna leh dikna khat Lal Isua meuh pawhin midangte tih lawm tum reng rengin a hun a hmang ngai lo. Sakhawpui thiamte lawm loh zawng pawh ni sela, thudik chu huai takin a sawi mai thin. Larna leh hmingthanna duh vang ni lovin, Pathian ropuina tarlan tur zawkin thil mak tam tak a ti thin a. A thusawi te pawh mipui tana rin nuam zawk turin a inher rem ngai lo va. Ngaithla peih lo a lo kal bo tawk awm mah se, thil nihna ang takin tlang takin thu a sawi thin. Midangte tihlawm tumtute chuan mite hnawl leh duh lo nih an hlau em em a. Midangte tihlawmna tur a nih phawt chuan an tana harsa tak pawh an ti lui hram thin. Pathian thu awi aia midang tihlawm ngai pawimawhtu chuan a tawpah chhiatna a tawng thin a. Ama nun ngei pawh ngui leh hrehawm takin a hman phah thin. Midangte ngaihdan tur ngaichang reng rengin nun an hmang a, an duh loh thin te pawh an pawm zam tawh mai a. Inhnial buaina pumpelh nan sual te pawh an thlir liam mai thei thin a. Mi innuam an ti lovang tih hlau reng rengin dikna an tan ngam lo fo thin. Lal Isua khawvela len laia Pathian rawngbawltute khan dikna tan aiin midangte ngaihdan an ngai pawimawh zawk a. Ngaihdan tha tak nei mah sela, inkhawmna hmun atanga hnawhchhuah an hlauh avangin mite lawm an hlawhna tur chauh an ngaihtuah. Pathian duhzawng leh lawmzawng an ti thei lo thin. Mite tihlawm tum reng reng a nungte pawhin chu chu an buaina a ni thin a. Ngawi renga awm hi midangte nena inremna awlsam ber tih an hria. Pathian nena inzawmna leh inlaichihna tha neih ai chuan midangte tihlawmna tur kawng an zawng nasa thin. Mi zawng zawng tihlawm tuma nun hmangtute chuan a theih tak tak loh tih an hria. A tawpah an inchhir leh thin. Thil tam tak an sem chhuak a, midangte tan an inhlan ral vek a. Mahse chung chuan awmzia nei lo. A tawpah hman tangkai an ni tih an inhre chhuak leh thin. Ngilneihna leh hmangaihna emaw an tih khan thinlung hahna a thlen a ni. Lal Isua hian midangte tilawm tum reng turin min ko lova. Thu awihna nei turte, mahni kraws pua amah zui turtein min ko zawk a ni. Amah zuitute chuan beihna leh dona tam tak an tawk dawn tih a hriattir sa thin a. Khawvel nena inthen hran pawh ngai se, an huam theihna turin a fuih thin. Sawichhiatna leh elrelna tam tak an tuar dawn a. Mahse ram leh felna zawng hmasatute chuan hlimna leh lungawina dik an nei dawn a ni. Midangten tha an tih anga nun tum tan chuan nun hi a chawl hman lo va. An lawm em em che maw i tih laiin an lo hawisan leh daih thin ang che. Kan mihringpuite chu kan hriat lo karin an lo inthlak danglam thin a, Pathian erawh danglam ngai lo. Miin Pathian tana nun a thlan tlat chuan zalenna mak tak a nei thin a. Mi zawng zawng tih lawm tumin a hun a hmang tawh ngai lo. Midangte ngaihdan avang chauha hlu an ni lo tih an inhria. Thlamuanna mak tak an nei thin. Mi tihlawm tum nun chu a hahthlak em em a. Pathianin a kohna atanga hla takah pawh buaiin an awm a, hlauhna a tihbuaiin an awm thin a. Midangte lawm zawnga awm loh an hlau ngawih ngawih thin. Pathianin mihringte hi ama tana nung tura a siamte kan ni a. Midangte lawmna siam tur chauhin khawvelah min dah lo tih kan hriat a pawimawh. Lal Isuan a zirtirte a tirh chhuah khan thupek khauh tak a pe a. Chinghne zinga beram awm angin a ka tirh cheu hi. Chutichuan rul anga fing, thu ro anga pawi khawih lovin awm ang cheu tiin a cha. Finna leh thianghlimna te, felna leh thil thlir thiamna te nei turin Pathianin a zirtirte kha ko a ni. An tan khawvel mite khan that an chhuah reng dawn lo va. Dona leh beihna te, puhchhiatna hrang hrang te an tawk dawn tih Lal Isua khan a hre chiang hle. Fing taka awm turin a chah a, thlarau fing tak nei a, rilru thianghlim nei turin a ti a ni. Rul hi fing em em a, beih hun tur te, ngawi renga tleng bo hun tur te a thlir thiam a. Thil tangkai lo mai mai a chakna hmang ngai lo ang khan rul anga finga awm turin a cha a ni. Lal Isua khan a zirtirte kha khawvel hmun hrang hranga rawng an bawl hunah chutiang taka finga awm tur chuan a duh a ni. An thusawi lo la kawi chi te, an thian tha ang taka lang, an hnung lama phiar rutu te an tawng dawn tih a hre chiang em em a. Ngaihtuah chiang mang lova mi rin tawp te. Ngaihtuah fim hman lova hlauhawm lam pan ringawt lo tur tein a chah a ni. Finna chu mihring nih phung chiang taka hriatthiamna hi a ni a. Mi zawng zawng hian rilru tha tak an pu vek hek lo. Thudik chauh an sawi vek lo tih te hriatthiamna hi finna a ni. Paula khan a lehkha thawnah khan Setana chu eng tirh koh anga a inlar thu a sawi lang a. Thil tha niawm taka lang zawng zawng hi Pathian atanga chhuak a ni vek kher lo tih entirna a ni. Thusawi thiam leh ngaina tam tak tak te kan zui a, kawng dik lovah min hruai bo fo thin. Mahni hmasial leh kan chunga rilru dik lo pu te pawh kan tana mingil nei leh tha ber emaw tiin kan mit tih delin a awm fo va. Chu zawng zawng chu an tawng thei tih a hriat avangin Lal Isua'n a zirtirte hnenah fing taka awm turin thu a chah reng a ni. Finna ringawt chu tawk zo lova. Thu ro anga pawi khawih lo nih tel a ngai a. Thu ro hian thianghlimna te, tih takna leh thinlung fel leh tha tak te entir a ni. Mi thenkhat chuan khawvel thil tha lo leh sualna an tawh changin khakna leh thinurna in an lo chhang let thin a. Mi zawng zawng an rinhlelh phah a, midangte hmangaih leh tur pawhin harsa an ti thin. Mahse Lal Isua hian amah zuitute hi thinlung sak leh kha tak nei turin min koh lo va. Sual chu suala thungrul lo turin min zirtir zawk a. Thianghlim taka awm a, felna kawng zawh a, thil tha lo leh dik lo reng reng lak ata inthiar fihlim turin min cha a ni. A zirtirte khan finna an nei vang mai a, an rilru thianghlimna an hloh a duh lo va. Inveng reng renga an nun avanga lainatna tlachham tak mi an ni pawh a rem ti lo. Hmangaihna nena rawngbawlin, sualin an thinlunga hmun a chan lohna turin an inveng zawk tur a ni. Lal Isua khan a hmelmate rilru tha lo tak kha hmu tlang vek a. Mihring rilru bawlhhlawh tak te pawh a hmu chiang hle. Mahse huatna thinlung a pu ngai lo va, a hmangaihna a ngai reng a ni. Fing taka awma thil kan hmuh thiam avang mai hian mi tan ninawm leh sual takin kan nung tur tihna a ni lo va. Ngawi renga kan hmachhawn a ngaihchang a awm thin zawk a ni. He khawvelah hian thenkhat chu midang tinat tum ngar ngar a hun hmang te an awm a. Thenkhat erawh chu finna nei lo avanga thudik pawh hmu thiam lo te an ni. Finna chuan thil dik leh dik lo thliar hran thiamna min pe a. Hmelma beih hun leh tlanchhiat san hun hrethiam turin min pui thin. Ringtu zawng zawng te hi thianghlimna hloh lova finna kawnga kal turin Pathianin min ko va. Mahni thinlung veng tha chunga khawvel thlir thiam tur leh rul anga fing taka awm a, thu ro anga thianghlim turin min duh a ni. Hmasang atang tawh khan thudik hi a langsar lo zawk fo va. Mihringte chuan an bengin hre thin mah sela, thudik chu hnawlin a awm fo thin. Lal Isua. Ama thutak bet tlat pawh kha miten duh lovin an man a, Kraws-ah khen beh a nih tak kha. Tirhkohte pawh khan tihsual an tih vang ni hauh lovin vuak leh tih duh dah an tuar a. Tan ina khung hial te pawh an awm bawk a ni. Chung an tawrhna te chu Pathianin thuchah puan tura pek ang ang te huai taka an puan chhuah vang chauh a ni. Khawvel hian thu dik leh thutak hi an ngaina lo va. Sual tarlangtu a nih avangin a pawm duh lo thin a. Thimna hmunah enna thlentu a nih vangin thim fate chuan thudik rahbeh an tum tlat thin. Lalisua thil mak tih lawm em em tute zingah khan amah hawtu leh phiaruk tumtu an inphum ru ve teuh va. Kawng leh thutak leh nunna a nih thu sawi a. Pa lo kal tur an nghah chu amah a nih zia a sawi khan an awi lo va. Thil mak lawm em em tute kha an kal bo ta pheuh pheuh a ni. Lalisua khan a thusawi kha pawm nuam zawk leh mipuite rin thei dan tur zawkin a her rem thei reng. Mahse thu dik tak puan chhuah a nih theih nan chung chu a ti lo. Mi tam tak chuan thudik tan ngam lovin kan huaisen tawk lo thin a. Mite hnawl nih kan hlo vangin dik nia kan hriat pawh kan ngawih bo pui mai thin. Thudik hi mihringte rilru mil tura her rem a, pawm nuam zawnga sawi chhuah hi khawvel duhdan a ni a. Mahse mihringte rilru leh duhdan tihlawhtling turin thudik khi tih danglam theih a ni lo. Lalisua hun laia thudik kha vawiinni ah pawh a la pangai reng a, chatuan pawhin chu chu tih danglam thei a ni lo. Hun hnuhnungah chuan thurin dik tak pawm turin tuman an ngaihven tawh dawn loh thu Bible-in min hrilh a. An ngaihthlak duh leh hriat nuam an tih zawngte sawi turin mi an ruai ang a. Chung ho chuan mahni duh dan leh tha tih zawnga nung reng chungin Pathian mifel a nih theih tho tiin zirtirna dazat tak an kalpui ang. Midangte dik lohna hmu leh hre reng chungin tumah an zil hau duh lova. Mite kawng dik kawh hmuh turin an awka an chhuah ngai lo. Mahse Lalpan ngawi mai mai a sual thlir liam turin min ko lo tih kan hriat a pawimawh. Thu dik chu langsar lo leh hralh kal lo zawk pawh ni mahsela, puang chhuak turin Lalpan min duh a ni. Amah zahpuitute chu Pathianin a la zahpui ve dawn a ni. Amah zuitute chuan khawvelin Pathian thu duh duha a kawih her laiin kan ngawi mai mai tur a ni lo. Kan theihtawpin thu dik kan tlang aupui ve ngai a ni. Nova khan Pathian thil tum kha nasa takin a tlang aupui a. Mahse mipuite khan an awi duh tlat lo avangin tuilet rapthlak an tawrh phah ta a. Baptistu Johana pawh Sual huatna thu a tlang aupui avangin a lu tan sak a ni bawk. Tirhkoh Paula pawh chanchin tha thu a tlang aupui avangin vuak leh tih duh dah a tuar a. A tawpah tih hlumin a awm phah bawk a ni. Eng anga harsatna pawh tuar phah dawn se la. Heng kan sawi tak te hian Pathian thu an thlak danglam lo va, thihna hial tawk dawn mah se la, Pathian duh danin chanchin tha an puang zawk thin. Lalisua khan amah zuitute chuan harsatna leh hrehawm an tuar tur thu a sawi lawk vek a. Mahse a tana rinawm taka ding a, a hming avanga tih duhdah leh diriam tuarte chuan lawmman an hmu dawn tih a sawi tel bawk a. Khawvelin a chawimawina te, a fakna te chu reilo te atan chauh a ni a. Lalpa lawmman pek tur erawh chu chatuan atana ropui zual deuh deuh tur a ni. Thudik tan ngam tur te chu mite hriat thiam loh leh mi ngaihsan loh an hlawh chang pawhin an nghing tur a ni lo. Khawvel tilawm tura koh an ni lova. Eng anga nek chepna leh beihna pawh tawk thin mah se thudikah an ding nghet tlat tur a ni. Hlauhna leh dona lo thleng mah se a nghing tur a ni lo. Mi tam zawkin an pawm em tih te hi A pawimawh ber a ni lo. Thudik chu dona tam tak awm mahse sawi nep thei a ni si lo. Ngawih rengna hian inhnialna min pumpelh tir mahse, sual hnathawh vulh lenna mai mai a ni zawk. Pathian hmangaihtute chuan dikna an ngaina tur a ni a. Dikna ngaisangtu chuan a tawp thlengin nghet takin a vuan tlat tur a ni. Lainatna hi Pathian atanga chhuak a ni a. Pathian nihna ropui zia lantirtu a ni. Kan Pathian hi khawngaihna a khat. Thinnel tak leh hmangaihna ngah tak a ni a. A mi ni tura a kohte chu midangte tanpui tur te, thinlung natna tuam dam tur leh mite hmangaih thei loh pawh hmangaih turin a zirtir thin. Pathian hi lainatna a khat ni mah se fing takin ro a rel thin a. Mite pawh finna nei turin a duh em em a ni. Ngilneihna dik tak nei tur chuan Thlarau Thianghlim hruaia kan awm a ngai a. A hun leh hmun thliar thiam chunga mite kan hmangaih a tul a ni. Lal Isua kha ngilneihna khat a nih vangin khawvela len lai khan damlo a ti dam a. Rilṭamte a hrai puar a. Boralna kawng zawh mek te kha ko chhuakin sim turin a zirtir bawk a. Nimahsela damna beisei zawng zawng te a ti dam vek lova, mite duh leh an dil zawng zawng a pe vek lo tih kan hriat a pawimawh. Pathian hian a mite sem chhuaktu ni turin min duh a. Mahse chang chuan engmah ti lova kan awm te pawh ngai ve fo thin. Ngilneihna leh leinatna hi dik taka kan sem chhuah theihna tur chuan engkim hretu Pathian hi hma kan hruai tir a tul a ni. Fapa tlanbo chanchin kan hmuh khan a pa khan a hmangaih hle ang tih rinawm. Mahse a tlanbona ramah khan a um zui duh miah lova. Harsatna tawh tur te kha hriain Khawngaih hle mahse va um zui a tum lo. Pathianin a thinlungah hna a thawk thei tih a ring tlat a. A rin ang ngeiin fapa tlanbo pawhin a pa hnena rawn pan leh ta nih kha. Mi thenkhatte chu mi tanpuina kawngah an inhmang nasa lutuk a. Anmahni lam an inenkawl lo phah fo thin. Chutianga an inhlan ral thak chuan Pathian lawm zawng tia te pawh an inngai thin. Mahse Lal Isua pawhin hahchawlh chang te a nei a. Mipui tam tak zingah tawngtai tura a ruka a kalbo chang a awm thin. Mipuite beisei ang ringawta hun hman a tum lova, Pathian hruaiin a awm zawk thin. Ngilneihna leh lainatna te hi Pathian duhdana hman chhuah a nih loh chuan midang tana malsawmna thlen tak tak si lovin kan inham buai thei dawn a ni. Thutak, nunna thu dawngsawng duh tak tak hnenah chuan Pathian a inpuang thin a, a duh lotute chu a nawr lui ngai lo tih kan hriat a pawimawh. Pathianin a mite chu khawngaihna ngah turin a ko va, mahse fing taka che turin a duh a. Hmangaihna sem chhuak thin turin a zirtir a. Mahse thil nihna thlir thiam turin a duh bawk. A mite chu lainatna khat turin a zirtir a. Mahse ama duh dan leh a thu ang zela mite lainat turin a duh bawk a. Chutianga a duh dan taka rilru fing putute chuan damna te, siamtharna leh tanpuina tak tak an hlen chhuak thin a. Dik lo taka kalpui a nih erawh chuan chhiatna thlentu leh Pathian thu kalh zawnga hnathawk thei a ni. Khawvela lainatna lanchhuahna sang ber chu Kraws-a Isua thihna kha a ni a. Mahse kha Kraws thihna pawh khan mi zawng zawng hnenah chhandamna thlen theih nan tumah a ti lui reng reng lo. A duh tana dawn theih, duh loh tana hnawl theih turin Chhandamna kawng a rawn hawng zawk a ni. Pathian hi kan kawng hruaitu ah hmang ila. Midangte lainat turin a thu ngaichang thiam ila. Mihringte hriatthiamna aiin kan Pathian finna chu a ropui zawk a ni tih i pawm ang u.